Hello hello ka youtube channel ah ka lo lawm leh vek cheu a ih vawiin hi valentine's day ania kan lawm em em lo a kan nupa chuan Andrew pawh nileng in office a kal a chuan hei a rawn haw a tlaiah chuan dine out ve ang kan tia hmingin chuan hei ka insiam tawh a ih ka rawn vlog pah dawn a ni hei ih englo gift kan inpe ve a hmingin ka rawn unbox lawk dawn a chuan Andrew tah pawh hi ka rawn unbox sak law law mai ang aman camera a keng bawk sia hei hi Andrew min pek a nia ih kan inngaihzawn lai ti ve ila ih kan inngaihzawn tirh kum hnih thum vel kha chu thil kha kan in surprise ve thin a tih ang occasion ah hi chuan mahse khami hnu khami hnu atang kha chuan enge i duh sawi rawh kan intia kan inzawt lawk thin a chu chu thum hma hruai ka lo sawi lawk duh a. Ih kan in surprise tawh ngai lo, mamawh zawng tak kan neih ang kha kan in hrilh tawn mai a, chuan budget milin tiang khan kan in leisak thin a, tun tum pawh i tiang tho chu nia surprise gift a ni lo a, Andrew a ta hi ama duh ka thlan tir chuan keima gift hi ka duh min thlan tir a tiang chuan kan ti thin a ni. Ih Puma sneakers a nia, ui a mawi lutuk, a var hlang ka duh a hei ka duh ang chiah chiah a dang kha chu hei tilai. Tial rawng dang deuh a pink a dum tih vel a tial kha a ni thin a chuan a sole pawh hi rawng dang a ni thin a mahse hei chu a var hlang a nia chuan ih tuna kan rawn unbox deuh kher na chhan pawh kan chhuak dawn a bun nghal ka duh bawk sia zanin atan a mawi tawp. UK 6 ka bun a ka ke hi lian reuh lutuk a ih UK 5 kha ka bun theih loh na kha rei leh tawh a Andrew tah hi kan unbox sak nghal a ni hei hi. Zara smart shoe ania a hming tak kha eng nge kha Macto chu ni lo tawh rawh Mokto mi kha Makto ka hre lo ti tur hi ni e an van tuam uluk bik ve le kan hawng dawn e kan in ring em Hei hi a ni. Tiang hi a la nei lo a, Andrew an smart shoe kha ngai dang chu a nei a, a man hi ka ti lang ve hrim hrim dawn a ni. Nge an sale lai nia mahse tiang zat man tak tak hi chuan kan lei chuang lo nia, singkhat sanga zakua sawmkaw man a ni. A tona chhan hi ka rin danin limited edition nih vang nge engtin a suihna te hi a lian rap. Pheikhawk hrui pangngai ang a ni lo. Hei tihian heta an awm phei vek a design hi hei tlema inchei ve deuh hlek a ngaih huna a bun tur atan hei dressy ve deuh hlek ang kha pheikhawk hi a la nei lo a inchei na hi kan uar lutuk lo nupa ve hrim hrim a ih chu chu hei inchei ve deuh hlek a ngaih te hian a ngai bawk hi kan ha chhuak thin a chumi atan chuan hei tun tum chu Kan in lei sak a. Andrew an hei zanin i bun nghal ngem? I bun nghal dawn maw? Heti lamah hian a hna lo ti ve nghal char char hei hian hei lehkha pawh ṭeh hi a thiam tawp a. Kawt ṭen nghal char char. Zanin chu kawr fual ka ha dawn a mahse a chhungah hian hei stockings chhah chi a chhung hmul chi ka ka ha tho a, a lum ṭha ang reng lutuk. I ka bun tawk chiah chiah bun a nuam lutuk. Ha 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 ha. Hei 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 lo ti tawh ri lo teh. Nau pai tawh chuan pheikhawk high heel lampang kha doctor in bun a phal tawh lo a, chuvang chuan sneakers lampang ka uar chho tawh dawn si a. Hei. Nale. Ka tu dan design chiah ni hi. Ih pan lutuk si lo. Ih sneakers design lutuk lo deuh mahse pan lutuk si lo ka duh a hei hi a sole awm dan a chhah dan zawng pawh hi ka duh ang thlap a ni. Andrew lo bun ve chin a nangmah ta. Tuna a chapal tuna a chapal bun lai pawh hetiang hi a nih tawh chungin hei a tla tep tawh a a la bun ngat ngat ti hian. Ui nei te chuan in hrethiam ang buai lai tak hian keimahni ai hnai hnaiah hian engkim hi lo en ve duh thin a hnai zetah hian ti hian buaina lai taka lo awm ve hi nuam an ti thin a maw. Va nalh ve a hrui kha mahse mak ka ti engtia suih chi nge a suih bak ngai a. Leather angin a awm kha a hrui kha a suih pangai theih maw? Nalh lutuk. Hei ka V day gift ka bun anga chuan en ruan a bun anga ti hian zanin kan chhuak dawn a ni. Tahan en ruan kan thu dawn nia tia thut kan tum a kan puar e kan fan e dul pawh duhthusam in dul pawh a lian e hei inchei nan a lo har khawp mai dul ber a len tawh hi chuan maw Andrew pawn a ei teuh a enge tui tih ber kan ei zingah khan Andrew Vawksa Vawksa kei chu aw vawksa kha kei pawh tui ka tia chuan ah sweet chilli chicken kha korean fried chicken kha tui ka ti a ka phone a ri kha hawrh a kha zawng kha kan valentine's day hman dan chu a ni a ah hmuhnawm in lo tih kan beisei a hei in kan thleng leh tawh a Georgie pawh a lo inti thei lutuk a hei kha zawng kha a ni e video dawt leh ka inhmu leh thuai dawn nia bye bye.